HQRTS LAD te April ni riat thole ni zana member tlawh chhuah program manga member tlawh chhuah group 2 te kan fe chhuahna kan da ve hrim hrim ange anuamin a hlim om ve mai nungrual takin ti hian a thei thei te kan kal ho dial diala member omna hla tak tak te kilkarami te le ka pa tak tak te kan han tlawh chhuak ve a ZANIN hi kan top khar zan ania zanthum kan fe chhuaka ZANIN hi kan top khar zan ania chuwang chuan a hlim om ve a kan da ve hrim hrim ani chu fe chhuah no ho fe chhuah hun man tura ya nei apitlang moi te na kan lu ta doi min lo khilai mai ni kan ban nei hle ni thei thei lom do bul chan nan doi tui to thei te han ei phata nge step chuk ve to ka kan kal thame ka ti an nei kan ri ham ma ki ta chang khan kan chuk to a khadla baptist biakin bungkon baptist biakin bula chang khan hey ti hian kan kal tha nu hote in to chwa program kan mang ve me kan hi hey group kan in thena ke ni group ZANIN ha hianin kan ri ve ham pakwa lai kan ya kan hin kho mai tiang step khan sang tu ka chang han kan member te roin khom thin ania chu wangin lo na hi chu kan ti tur ani tat mai khiu zela di engi an ti ta kang ti ve yang do sna engi an ti nga ingin no mang ti ve ka ngai to fu thina a se han in khom khen ta khi ti kai khom mai lo ta ni chu ma ni la han in khom ve ta tong ka te ba ka ke lo dik lo ne i ka tha dik lo wang yang ka tha thei lo ba mai công ty kan kal ve re rang lo nak muna kan han kal ve nya khai han chho thui ta ka ti yan zo ve nya chale mai kal ngai lo mun kal te hi man chae zana Johnson College nung lama te kan omani hi hei hei ten hei thima sang kan kal ani ti lam ni kan kal le don biak in pui bula kan chuak ta so ta kan in changa kan thir kha helai mai helai han abul na ya kan kal ta ni khatla bung kon ko usan biak in khatla bung kon khatla poni lo bung kon ko usan presbyterian biak in step malama kan chuak tha ni khai awan man la in awan nuam reu si em kan ha viau don na ma se a lok thak viau don si ni he kan tin be mani en si te po he ma kan member lo in to chwa lok me em ju he u re si po kan tel ta ni hi u re si po ran fe chwa ve as mak me ZANIN atangin heng te hi ara chwa kan hu ze re ne alo em ani hei po takin som na kan roi tu te nan som na te ti thon lo rin he ron kal ve a pur em a thei to gin ka chang ve to anga tia kan van lom tak em mình không có giỏ lộn nó bỏ đi to ania chu wangin heng te hi kan pho tin na ve zel nin kan sia lei kon kan member in bo chwa te hi min shat pu yani kan van lom tak em kan ka nak tak nak mai na la ram tan ko ne ti ya chang tu ni
bye thế tại hắn cần cơn sầu đó nó bye mày u so the transong cần cơn đại cần bên sầu đó step cần hết tầm em có bùi chung cho step cần hết tầm em đây là sầu thắc mày đây thế thì chẳng hai step tắm ta cần cơn đó rồi cần khen phê step cần cơn đấy cái đó sầu rất đấy bên bây về phân này thế nào cần lột đó này nó bé mẹ văn hóa em về hạ tâm song song lal pa na hita mo em ani kalau siya tha kalau sak viau ni pan lal pa hi ka mo ani lal pa na hita mo ani kalau sak la ni po hem lal pa hi ka mo ani ti hi ka thin mo han ong shi na chu chu lang kan share ve pa ni so ka thin mo han na la avan wa mem kan unau pa an ji le ro sang ate in chu avan wa em ve boya avan wa ve hela ma hian a thenin le khan zir boka khai nu hau te pon nuam kan ti kan nim le mai helam he kan han thut khom na kha nia het lam ma han thla kan la jok don nuam kan ti khoi mo kan mechin avan nuam don ve dam veng kan chuak ta lai thim ke trong hoa kan lo chuak chawa chuan pen zero sang te in chung chhuah na tang kan chuak chawa chuan hei ong pui kan chuak chho ta ni hi nan kan kal le dam ta an wa me so lam chu capital lam hi new capital lam JCI hospital te lo mani hitlai hian ni hi Johnson College na chin khana nung lama tangin kan hua tuna chana malama kan chuak ta ut me Johnson College malama kan kal kwal ding vet ve le ni ZANIN z chu multipurpose gymnasium zan ria he zan ria ka han block ve lan hi